Umm awle vawinia hei ih Samsung S 23 ultra a rawn thleng hlawl mai a hei latest model 2023 model a ni a hei February thla a launch chauh a ni a launch chauh a ni a a la thar in a la lum vut vut mai a hei hnung lampang hi chhiar ila. 12 gb ram a ni a chuan 256 gb a ni bawk a a man hi cheng nuaih khat singli sangkua zakua sawmkua pakua a ni a cheng khatin nuaih khat singa a tling lo nih chu aw cheng khat chauhin a nalh khawp mai a colour hi green a ni a hei rawn pack thlap company pack thlap a ni hi aw hei hei sil hi lai pack vek a ni a hei. Hnung lam leh hnuai lampang tunah hian an lo unbox an lo unbox sin dawn a ni aw unbox ang aw tiang takin nge ang tunah hian 22 ka hmang mek a 22 pawi tha em em a 22 ultra pawi sawi siamna tur ka nei lo amaherawh chu kei zooming lampang tui mi ka nih vangin tlem a han zoom la thei deuh hlek teh fiah deuh hlek kha ka duh vangin 23 ah hian ka in upgrade a 23 pawh kha sawi siamna tur ka hre lo reng reng kei chuanin an hawng chhin ila chhung lampang enge awm tih kha. Chhung lamah hian eng nge chhawm tih kha en dawn ila umm aw mawi a a mawi hmel khawp mai ka la hmu bik lo a umm eo mawi dawn vah vah hle mai hei awng zel ang umm eo mawi hle mai hei khei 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 mawi tak a ni mawi tak hei. Green green colour a ni a chhawm hi nei em em lo a ni hi chhungah hianin cable cable tunlai hi chuan thil hi chhawm a nei vak tawh lo a iphone ah te pawh a charger hi chhawm tel tawh lo a a usb cable a charge na wire chiah ang chi chiah kha a chhawm a chuan hei hi a pin sim card vel lak chhuahna kha a ni ve leh ta mai a. A nalh vak vak khawp mai hei a lampang chu hei a ni a lampang chuanin a save hi tlemin hei a lo danglam ta deuh hlek a hei tlai hi tlemin hei a mam thla ta deuh a hma mi kha chu tlemin tiangin enge a sawl deuh kan ti dawn nge ka sawi thiam lo tiang khan a awm a hei chu pawh vawn pawh nuam khawp mai grip pawh a nei tha khawp mai chuan a lens pawh hi tlemin 22 ai chuanin a rawn lian ta deuh hlek a ni hi hei sensor pawh a rawn nei tha viau turah ngai ila.